mấy gồm ngắt xuống nọ miết lâu thế hắn nốt phải tuổi hi chuan in hun te po he du rei ve ni ten lapua man chi po ne lo thil thap deuh a no roi roi te po ngai no na chuwang chuan in heng hi chu thei top kan an chuanga kan tran tlang zel anga ten human resource development hi khovela resource poi mober tian ya kan threcha chuwang chuan he taian sum po hi kan ren vak tura ka ngai lo wa human resource atana investment kan nei hi investment traber ani tuna hian sen so ni ma sela kan tu kan fa te lo chozel tur education tra kan pet chuan investment tra ani kan thuak mang hian kan thuak ki kan resource traber a kan din chwa thei ni om dona chuwangin a department te minister te po manpower lama hian in dai lo lut tuka in lo om pal ani point